tumah chuan hei Pu Rc-a nen hianin inkawmna hun tha tak mai kan han nei thei dawn a, a lawmawm ka ti a. Chuan kan ram, kan hnam, kan lawi luhna tur ah tun hun thu hi a pawimawh tawh em em a a ti a. Kan ram, kan hnam ah kan lawi luhna tur boruak khami kha Amah Pathianina a thlentir dan te, amah Lalpan thu a pek ang ang te kha Pu Rc-a hianin ram mipui te, kan ram kan hnam mipui te hriat tur atan thu min rawn sawi sak dawn a tikhan nangmah a thlen dan ang ang khanin i rawn sawi mai dawn nia aw. Awle, awle a lawmawm hle mai. Hei tun hunah kan ram kan hnam ina a kan thlen chin te a heti hi a ni tawh a. Chuvang chuan mimal tin nun hi Lalpan min rawn fiah mek a ni a. Chulai karah chuan hei 2022 March thla khan Lalpan thu min hriat tir a. Zofa hnahthlak zawng zawng te tan maicham thar, maicham nung tung ding rawh. Chu maicham a chu a lo la ding chhuak ang a, he ram he hnam hian a la kil dawn a ni. An hming atan Israel thar maicham i vuah tur a ni tih thu hi Lalpan ka hnenah a rawn thlen a. Tichuanin kum 2022 March thla ah chuan maicham thar tun dinna chu Sihphir tlangah, Sihphir veng hunah Lalpan min neih tir ta a. Chuta tang chuan ka nun hi Lalpan min buatsaih chho mawlh mawlh a. Tun hunah hian ni e, pawl chhuak te, pawl ram chhung te, Sabbath serh te pawh he hun hmasa hun rukah hian Lalpan min lo buatsaih nasa em em mai a. Nimahsela chu hun chuan mual a liam tak mek si avangin he hun sarih Lalram thawh lehna tlangah hnam te Lalpan min kai tho mek a. Chumi a tho thei tur atana Lalpan keimahni mimal tin nun nah hian maicham thar maicham nunga chu Lalpan min hun chhuah sak a duh ta a. Chu thaw leh na ramah chuan hnam te hi Lalpan min kai tho min kaih thawh hi a duh a ni. Chumi a tho thiam thei tur chuan he kan hun hmasa a kan lo Pathian tawh ram zawng zawng te Sabbath serina Sabbath kan lo ti tlat te, a zero pawhin a zero kan lo ti tlat te, hun hmasa rama Israel nihna a Lalpana min lo kaihthawhna ram zawng zawng a hi vawinia chuan Israel thar nihna tak takah Lalpan min kaihthawh a duh ta si a. Chumi tur atana hnam thar hnam thianghlim Israel thar nihna tak taka Lalpana min kaihthawh na tur atan chuan he thawh lehna hi he thawh lehna puan thar hi kan sin lo chuan chu ram chu kan thleng dawn si lo va. Chuang chuan hun hmasa rama nit dawh a kan lo inngaihna ram zawng zawng te kan lo bei a theih pa tawp a, kan lo beihna ram te pawh a hun laiah chuan a tling vek a ni. Nimahsela vawinia chuan chu hun hmasa rama kan puan lo sin hmasak tawh he hun ruk rama kan lo inthuamna zekhelna ram zawng zawng te vawinia chuan a tawp ta mek a. Hun sarih Lalram thaw lehna tlangah Lalpan hnam te a kaihthawhna chuan mihringin ropuina leh lalna a chang ve thei tawh lo va. Amah Pa Pathian ropui na chiah atan hnam hi Lalpan min rawn kaitho thar ta a. Chu maicham thar maicham nunga chu Lalpan mimal tin nunah min dah sak a. Chu maicham a chu kan inhal ralna tur atana hnam min kaihthawh mek nah hian he ram he hnama hi tho thiam thei turin Lalpan vawinia hian harsatna te, manganna te vawinia hian kan chungah a thleng a, a thleng zel dawn bawk niin a hriatin ka hria a. Ruang chuan Lalpana thu pakhat min pek lehna chuan mihring fapa lo kal lehna chu Noa dam lai ang kha a ni ang a, an chingin an at ang a, nupui pasal an innei ang a tih ang khanin vawiin hian chu hun chu kan he ram he hnam hian a lut ta mek niin a hriat a ni. Luang chuan chulaiah chuan chu kan luh meknaah chuan enge vawinia kan dinhmun theuh mai hi kan in enchian a, kan inthlir let a, vawinia hian khenbeh phum bo nia tho leh nun Krista Pa Pathian chuan hnam thar hnam thianghlim nihna a a kaihharh a kaihthawh kan nih hi a pawimawh tak zet zet niin ka hria a ni. Chuvang chuan vawinia kan awmna mekah hian kan dam zo tawh si lo va, Kohhran tinte, a pawl chhuak a Sabbath tinte pawh kan nih ang chu. Chulaiah chuan vawinia chuan a maicham tak tho leh Krista kan chhungril a awm Chu Pathian Lalram dinchhuahna tak tak nun ni tur atana vawinia hnam min rawn kaihthawh lehnaah hian tho thiam thei turin Lalpa lam kan thlir a, kan en tlat a. Vawinia hun kal mek leh he hun inthlak mekah hian chuang thiam thei turin Lalpan hnam hi min rawn koh leh ta mek a ni. Chumi a ding thiam thei tur atan chuan vawiinniah hian eng dinhmunah hian nge ka din? Hun ruk ramah nge hun sarih lalram mah ka din tih te kan inngaihtuah chian a ngai tak meuh meuh tawh a ni. Chuvang chuan chumi a inngaihtuah chiang a, mahni nun inman thei tur chuan keimahnia Immanuela kan hnenah Pathian awm zawk rinchhan a, kan nun kan hun, kan chezia, kan nitin nun maiah hian Lalpa damna, Lalpa lawmna, Lalpa chawlhna, Lalpa thlamuanna a te hi ni. Vawinia chuan pa in a lungawina ni tur atan a rawn zawn tawh ni. Chung a lungawina te, a damna te, a thlamuanna te, a chawlhna te chu ni leilungah hian a chawi mawi lehna dawng ve tawh tur chu tih hi Lalpan min pek a ni a. Chuvang chuan tun hunah hian kan awm dan leh Lalpa kan awm danah hian Lalpa a dam em? Lalpa a lungawi em? Lalpa a thlamuang em? Lalpa a chawl em? Lalpa a lungawi em tih hi kan in enchian nan hian mang ila hnam te hian a tha hle in ka hria a ni. Chuvang chuan leilung chu ti hian a kal mup mup dawn a, harsatna te mang anna te pawh ti hian kan tawk chho mawlh mawlh dawn a ni. Mahse chumi lai karah chuan Pathian chu eng a nih a tih angin kan Pathian thuin a tih angin Pathian enna te kan ni a, he leilungah ngei mai a lalram a rawn din mekna leh a rawn din chhuah chhoh zelna tur atana a ram a hnam chu nang leh kei niin vawinia hian chu Pathian ram chu nangmah nang i nia keimah pawh ka nih ang bawkin Pathian ram din chhuahna Pathian lalram din chhuahna tak tak ni tur atan Lalpan hnam hi min kai tho thar mek a ni a, chumi a tho thiam thei tur chuan vawinia hian kan nun leh kan hun te kan inbuatsaih mawlh mawlh hi a ngai ta hle niin kan hria a. Chuvangin vawinia hian tun hunah tun darkar a ngei pawh hian enge kan hmaah hian lo thleng ang, eng hun nge kan tawh dawn, he sangni sawmni paruk hian enge kan tawh dawn tih kan hre lo a, amaherawh chu Lalpan nge vawinia hian he he hun harsatna leh manganna kan tawh meknaah hian Lalpan a hnam thar a hnam thianghlim Israel thar Israel lungpui thar chu Lalpan vawinia hian a rawn din ta mek a ni a, chu Israel lungpui thar ni tur atana Israel thar nihna tak tak a ding chhuak tur chuan vawinia hian Lalpan hnam hi min thlang tlat a, min ko tlat a. Chuvang chuan vawinia chuan a ko leh thlan nih hi a va pawimawh dawn tak em. Nia in hria te kan tla zel ang a, Lalpan nia a tia te a buatsaih a te khi Lalpan a tung ding zel ang a, a lalna a ram thianghlim a lo ding chhuak zel ang a, he ram he hnamah hian khawvel te tana damna, khawvel te tana chawlhna ni turin Pathian ram hi a mi te a lo ding chhuakin khawvel te tana rah hmasa ni tur atana he ram he hnam min lo buatsaihna te Israel nihna thuthlung tak takah Lalpan kan ram kan hnam hi min kaihthawh, mi min kaihthawh hi a duh tak meuh meuh a ni. Chumi Israel nihna mai pawh ni tawh mai lo va, Israel thar nihna tak taka Lalpan chu Israel thar nihna a lungpui thar ni tur atana min kaihthawh mekna hian kha chu chu kan maicha a maicham a chu nang leh keia tun din a awmin chu maicham thar maicham nunga chu he khawvelah hian Lalpan a chi chhuak zel ang a, khawvel te tana damna, khawvel te tana hnam tin te tana Galili ni turin Lalpan min buatsaih ta mek a ni a. Chumi a ni tur atan chuan Pathian mihringa a dinchhuahna ni tur atan leh Pathian dinchhuahna chu Pathian te an ni ang a ti ang a, chu khawvel te tana Pathian ni tur atana he hnam min buatsaihna leh min kohna hi a ropui tak meuh meuhin kan hria a. Zaninah hei kan unaunu in a YouTube channel kal tangin thusawi theihna min pe hi kan lawm tak meuh meuh a, ka lawm tak meuh meuh a. An Pathian hnenah lawmthu ka sawi rualin a hnenah pawh lawmthu ka sawi ni rawh se. Chung chu khawvelah harsatna te a thleng mek a, hei hi chu khawvel kal hmang a nih te pawh kan ti mai thei a, a dikna chin a awm a. Amaherawh chu khawvel ten an tawh ang kha keini pawn tawk ve mai ila, he Pathianin thil tum a nei tlat mai a, he ram leh he hnam hi a chanchin tha thil leh tur atana khawvel te tana rah chhuah tur hnam kan nih tlat avangin Lalpan he harsatna te manganna te lungngaihna te thim thuah hnih te pawh an tih hi vawinia kan thlen mek kan thlen zel tura pawh hi Lalpan kan ram kan hnam min then thianghlimna tur a nih tlat avangin chumi chu kan thlen a ngai tlat a, hremna te harsatna te pawh mihring anga lang ni mah sela Lalpan min then thianghlimna tur a ni tih hi a chiang em em mai a. Chuvangin enge a chhan kan tih chuan puan kan suk pawhin kan sawh kan sawp nawk nawk a, kan huat avang a ni lo va, puan kha a fai kan duh avanga na taka sawp kan nih ang khanin kan ram kan hnam pawh Lalpan min sawp nawk nawk a, hei min then thianghlim a, a lalna ram thianghlim tundinna tur atana khawvel te tana eng pe chhuak turin Lalpan he hnama hi min duh tlat mai si a. Chumi tur atan chuan vawinia hian harsatna te, manganna te kan tawk mek a ni a. A rau boruak angah chuan kan ram kan hnam min lo tuamna Kristian cha a za kan nihna mai piah lamah Thlarau Thianghlim kan chan atanga han chhutin kum 120 a lo chuang tawh a. Ruang chuan vawinia chuan Thlarau Thianghlim a kha taksa nei a, body nei a, nang leh keiah hian a lo lan chhuah a tum tak tlat si avang hian Lalpan kan ram kan hnamah hian a thuthlung a thlak ta a ni. Chu thuthlung inthlakna chu khawngaihna a min lo enkawlna kha a hun laiah chuan a ropuina tling em em a. Lalpan kan ram kan hnam pawh kum za chuang khawngaihna min lo enkawl ta a. Vawinia chuan thuthlung a thlak a rawn thlak ta si a. Chu thuthlung a rawn thlaknaah chuan Israel nihna thuthlung tak takah, Israel thar nihna tak takah Lalpan thuthlung a rawn thlak ta a ni. Chumi ah chuan he Lalpan lalna te thu neihna te keimahni mimal tin nunah hian chan a duh tawh si a. Vawinia kan ram kan hnama kohhran te leh maicham anga ding hmasa te kan unau Sabbath te leh a tute pawh kan ni ang chu, zero te pawh kan ni tlang vek ang chu, chung ram te pawh chu khawngaihna huang chhung tlang vek mai kha a lo ni a. Chu chu ni e, nge ni, hlimthla rawngbawlna te pawh kan tih ang chu. Chuvang chuanin chung hlimthla rawngbawlna zawng zawnga chu vawinia chuan a lo tawp ta si a, a lo tawp ta mek si a. Chuvang chuan vawi thlan te ram, ka thlan leh ko te ram tak tak vawinia chuan a lo ding chhuak ta mek a ni a. Chu chu Israel nihna tak tak mihring lalna leh duhdan, ngaihdan awm ve tawh lo va, amah Pathian chauh mihring awm ve tawh lohna Pathian chiah lal tangna ram hi Lalpan kan ram kan hnamah hian hnam he hnam hi ah hian a lalna rawn tun din a, amah rawn inhun chhuah a, chumi atanga hnam thar, hnam thianghlima hi Lalpan min siam chhuah a duh tak si avangin a kawng hi a na mai lo hle mai a, a hrang hle mai a, hun hmasa ram pian tharna nen chuan a inang ta lo a ni. Chuvang chuan he Kanaan thar Krista Lalram tak tak Zion tlang luah tur chuan Kalvari tlangah kan ai Lal Isua Kristan a awh a, khen beh phum bo a ni a, chu tho leh nun Krista avang chuan keini pawhin nun kan nei a. Vawinia chuan chu Kalvari tlang atanga Bethlehem leh Kalvari tlang chu kan ram hian a zawh zo tawh niin ka hria a, Kalvari tlang atanga Zion tlang thleng tur atana he Israel nihna thuthlung tak taka Lalpana a kaih harh a kaih thawh kan nih hi a pawimawh hle dawn a ni. Chuvangin vawiini kan ram kan hnam kan thlir chuan a dam tawh lo va, harsatna te leh hrehawmna te a lo thleng mek a ni a. Lirnghing te pawh hei an sawi a, hei a lo thleng mek, kan tawng chho mek dawn te pawh niin a lang a ni. Chuvang chuan engatinge heng te pawh hi kan tawh a ngaih? Engatinge kan thlen ve a ngaih? Pathianin a hmangaih a zawn chhuah a kalsan loh khawpui kan ni a ni lo mi te pawh kan lo ti mai thei a ni. A dik a ni. Nimahsela nanchi te ka sawi ang khanin vawinia chuan Pathianin damna leh lungawina chawlhna a hmuh tak si loh avangin kan ram kan hnamah a damna a lungawina ni tur atana hnam thar, Lalpan Israel thar, thuthlung thar tak takah kan ram kan hnama hi min kaihthawh a duh tawh si alawm. Chumi ni tur atan chuan kei tehlula pawh he helai hmunah he Zofa Hnahthlak zawng zawng te tan maicham thar, maicham nung tung ding rawh. Chu maicham a chu lo la ding chhuak ang a, he ram he hnam hian a la kil dawn a ni. A hming atan Israel thar maicham i vuah tur a ni tih Milalpan min pe a. Chu maicham thar tun dinna leh Khun chhuahna chu helai tlangah Lalpan Sihphir tlangah hian min buatsaih sak tawh a ni. Chuvangin chulai karah chuan kan ram kan hnamah hian maicham pakhat ding tlang tur a awm a ti a, hei Pastor Chhawna khan. Chuvangin kei pawh Lalpan chu maicham pakhat ding tlang tur a sawi a chu ka nunah na takin min rawn pe ve a, chu maichama chu Lalpan tung dinga hung chhuak turin min pe a, chu chu kan an buatsaih chhuak ve ta a ni a. Chuvangin he maicham thar lo ding chhuaka hi hnam te tana damna, hnam te tana chawlhna a nih hi ka ring a, ka beisei a. Lalpan nih he maicham thar min pek dana pawh hi maicham hmasa ah Lalpan training min pe na ve nasa em em tawh mai a. He laiah sanghnih sanghnih panga atang khanin Lalpan maicham hrang hrangah kal turin min lo hriat tir a. Tichuanin chu maicham hrang hrangah Chief Minister Pu Zoramthanga atangin Lalpan kal turin min hriat tir a, an hnena thusawina tur thusawi tur leh tawngtaina hmang tur ten tichuan kan kal zel a Pu Zoramthanga CM Bangla ka kal a, tichuan chumi hnuah hei Roman Catholic lamah Bishop ah tawngtaina hman sak turin ka kal leh a, chutiang chuanin Synod Moderator Thita Reverend Chanchin Mawia an thah tak kha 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 an moderator laiin ka kal bawk a ni. Chutiang chuan ka kal zel a Doctor Biakmawia Kohhran Thianghlimah ka Lalpan min tir leh a, tawngtaina te thusawina te ka nei a, tichuan Pu Thangfala ka tlan leh a, tichuan Baktawnga Pu Zaiawna ka han kal chilh a, tiang chuan thusawina te neiin tawngtai sakna te ka nei a, tichuan chumi dawtah chuanin Pu Lalzawna Tlangsam Ephraim Maicham a hi kan in hmu leh a ni pawh a bulah thusawi te tawngtai na te ka hman sak a chumi hnuah Thenzawlah Pu Van Awia kan va in hmu leh a, chutiang chuan Lalpan kan ram kan hnam a, mi ropui tak tak kan ram arsi lian te Lalpan a hun laia a lo dah te hnenah training min lo pe a, chutiang chuan min lo thlir tir thin a lo ni a. Tichuanin chutianga ka ka hun te Lalpan a min hman zawh tir hnuah chuanin ka ngaihtuah ta vang vang a, Enge Lalpan khang ho kha min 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 kal tirna chhan hi tih te hi ka ngaihtuah a ni. Tichuan a Hei hun lai ka kha pangpar chuan hi kan la leh ka ve lawk hrethiam anga lo kumin hle tana mai a. ni Chuan hnung ber tun kan tih hunah tawh avang hian khan ka pangma Lalpana min par mawi tak hriatfiah tak tir te tak naktukah chu chuan damte kan he awm anih ram chuan kum he thar a lo hnamah nih hian tawh dawn avangin maicham chuan heng pakhat ka ding pangpar chhuak mawi tak tur a tak awm te a. kan la nge. He chu maicham pakhat ding chhuak tura chu Ram te tan, hnam te tana tlan tur damna, a mamawhtute tana tisa leh thlarauah damna lo chhuahna tur maicham thar hi Lalpan tun din a lo duh a. Kal hmasa, ram hmasa maicham te ah kha chuan a bil te te in, huang hran te te in an lo awm thin a ni a. Khang kha hun lai chuan Pathian ruat vek a ni, Pathian program vek a ni. Mahse chung chuan ram hnam a huap phak tak si loh avangin ka laia kha An ni hi chu an nihna kei tur ang pawh hian Lalpan ti nge hian khang hei kha an min rawn an par thlir an mawi tir a, em em an vul vawinia em em a chuan ni. khatianga maicham hmasa anga kal tawh si lo va, he maicham thar lo ding chhuak zel tur dinpui tura Lalpana min lo dah ve na zawnah chuanin kal hmasa te anga Maichang hmasa anga khuang bik nei tawh lova he Zofa hnahthlak zawng zawng te tana damna, nunna ni tur atana Pathian awmna, Pathian chawlhna, Pathian chenna maicham thar a chu ni. Lalpan hung chhuak tura min tih chu ni. Chu chu vawinia hian Lalpan min dintirna A ni tak tlat si avangin han sawi pawh hrehawm pawh kha tia ka tim ve hle ni kei pawh a ni. Mahsela tun hunah hian Lalpan hei a hmingin mite tumah kan tluk lo, kum 20 kan lo tlan ve ta a Pathian thu zawnah 25 Lalpan khawihnawnna min chantir a, chuta tang chuan hei 25 kan han hmang liam chho a kum 20 kan lo hmang ve ta reng mai a. Chuvang chuan he ram, he hnam tana Lalpan rah chhuah ve tawh turin Lalpan he kum tharah hian kawng thar min rawn hawn ta niin ka hria a, ka lawm hle mai a. Chuvang chuanin Lalpa ropuina engkim mai hi lo ni zel sela, aman ropuina lo chang zel rawh se tih te hi ka rilrua awm a ni a. Chuvang chuan he ram, he hnamah hian he hun hmasa rama kan Lalpana kan min kan lo in enkawlna tur atana maicham hmasa ram zawng zawng min lo pek a kha kan tling a ti ta si lo va. Vawiinah chuan a nam thu ta mek a, maicham thar, maicham nung, amah tho leh Krista, Pa Pathian din chhuahna tak tak, ama awmna, ama chenna, ama ram a chu Lalpan vawinia chuan a rawn tung ding ta mek a ni tih hi amah a ropui Pa Pathian a ropuina tur atan ka sawi duh tak meuh meuh a ni. Chuvang chuan hei hun tha, hun lawmawm tawi te he hun kan neih mek lai hian amah kan buaipui a, amah chauh kan thlan a, amah lo kan lo thlan dang zawng zawng paihthlak ngam a, vawinia chuan amah Pa Pathian ropuina tur atan chuan engkim kalsan a, amah zuitu tak tak hi Lalpan a rawn zawng ta a ni tih hi a chiang hle in ka hria a ni tih lai te kha a ropui nan ka sawi thei tawk ni rawh se. E aw i sawi hmanhmawh a ka duh aiin maw? Aman. I hmanhmawh lutuk a a ropui hle mai aw. Aw hei ka pu nen inkawmna hun tha tak mai min pe a kan vawi i khat inkawmna a ni a hei amah te pawh hritlang lai a ni a a hrawk te pawh an za a khuh te a insum nasa em em mai a. Ni tikhan a thu sawi tha tak mai A ngaihnawm hle mai a, tawi te a ni a, tawi ka ti a. A lehpekah chuan ih aw tha taka sawi thei turin aw tlang te lo zia se maw? Chuan kan inkawm leh anga tiraw? Ni e, ni e.